tuma chuanin lens chung chang hian thil fia dawnila hei hmun then khata chuanin kan hmu theuh tawh me a thenin lens sei pui pui an hmanga a the toy te te an hmanga heng ho lens hi enge an hming nia enga ta na hman nge an ni le eng tik huna hman nge an ni ti hi atlang pui han soi dawnila a thaw me lens hi camera kai noi zinga poimo ber pakhat ania tha kan lak hi camera chhung in siam ni ma se lens hianin a quality that lo hi a hril thui hle maya lens tel lo thalak tum chu thil ti chi tak ani lem lo chu wangin an na thaw dan thriat hi a poimo hle ani lens chi hrang then na atan an man ber chu focal length le aperture te hian nia heng thil pani te hian kan hmu thei chin hei camera chunga a viewfinder kan hmu thei chin angle of view le eng lu zat tur a control ani focal length kan ti chuanin hei alema kan hmu hianin kan camera lens le kan image sensor in car kami a sei zong ha focal length kan ti chunia dinan 55mm nei chuan lens le kan image sensor in car ha 55mm ti na ni maya 17 chuan 17mm ti na kha ni mai ni adot le chuan aperture om le a hei hi chu kan thretlang pui tawng me ma se la hrelo kan om chuan video danga ka hril fia to a chu lo en ve taula aperture kan ti hian kan depth of field kan thala ka depth of field kha control a chuan image sensor light lut zat tur control bok ani chuan aperture hi f stop in an soi thina f number tlem chuan aperture in hong zawa chuan f number atam chuan aperture hi ain hong ji mani ei alema kan hmuang hian ama sabera prime lens kan ti chu fixed focal length nei ho chumiom ji chu a zoom ve thei lova ama hianin focus ring chaw omani hei hi 50mm Nikkor prime lens chunia hi china kan choi kan fixed focal length ani a zoom ve thei lova ta hianin hemi focus ring chaw hi na ya focus check kan siam thei ani amero chu prime lens te hi zoom lens ti in thalak ti a quality sang zo ko soin ya chuanin aperture hi ani niama wangin f1.4 te thengan chu thak the wangin low light a 3mm kani zoom lens ve thu hi zoom lens anti ho chu focal length pakhat ai tam nei adina na 18 to 55mm kan tin chi ho khan nia atlang point camera kan lei hianin kit lens chom ang chi ha zoom lens chu maya chuan heng zoom lens mang hianin la takami po nai te zoom in thla kan la theya ma se kan zoom na sat lu chuanin kan thalak quality khan hian pha ve theya chuan chuanin ngeni kan thalak tur kha an nai theng vera vakal nai kha ala sual chuang lawani lens ho zinga short focal length nei ho hi wide angle lens an ti chuni maya atlang puin 10mm atanga 45mm in car ho hi wide angle lens ho chunia chung ho zinga chon ni china kan soi kit lens te po kha an tel ve ve kani chuan heng wide angle lens te hi prime lens pon om theya zoom lens a po om theya chuanin a heng ho lens hi landscape le architectural photography atan an tangkai hle ni chuan crop sensor camera hawa chuanin 15mm iron niam chu ultra wide angle emo fish eye lens antini adot le chuan telephoto lens aum le a heng hianin focal length thui takan neya tlang puin 100 to 800mm ten thina heng hian mun la tak mai min mu tir theya chuanin shallow depth of field nei boka chumi wang chuanin ngani wildlife ate sport atante le ei portrait photography atan hian a 3mm boka chuanin heng ho hi prime lens le zoom lens angin an om ve ani ato bera chuanin macro lens aum le a heng ho hi chu close up emo macro photography hei mun le muna nai chil te a thlang na na man ania hei hi nai te a po chiang takin focus asiam theya amai ro chu mun la de ulek ro chu focus ve thei lo thunga an focal length hi
tlang pui 50 to 200 mm in car hian mi tlang pui a chuan heng lens si chu thil ti tak te tho te mo khuai phang he le mo he ho thlalak nan ti ataka thlalak nan man ani